Ringtu nun zawhna leh chhanna hun kan rawn hmang leh dawn a. A hma khan Bible chhiar tih hmangin zawhna leh chhanna hun kan lo hmang tawh a. Part ii awm ten kan rawn ti a, mi lo en sak a, mi lo thlir sak a, in lo hlawkpui a ni tih te kan hria kan lawm tak zet a. Tun hunah hian tawngtaina chungchang kan rawn sawi ho dawn a, kan rawn inzawt leh dawn a. Hei ka bulah hian Pi Mamuani, Pi Vilalmuanpui a awm a, ani hi sorkar hnathawk a ni a. Chuan hetah Bethel Ministry Speaker Frederick Lalrindika a awm bawk a. U Mamuani kan han thlanna chhan chu Kan speaker leh kei hi chu hun puma rawngbâwl Pathian tana inpe intia hna dangte kalsan veka rawngbâwl tura inpe kha kan ni a. Kan pahniha kan han sawi ho kha chuan zawhna te pawh kha keimahni thlirna atang chauhin kan inzawt ang tih te kan hlau a. Chu chu Uma Muani hi a ni, sorkar hna a thawk a, dawhkan hna a vuan a, a chelh a. Chu dawhkan hnung atang chuan tawngtai a mamawh ve tho si a, mipui lam pawh kan ni ang, kut hnathawk te kan ni a, nitin eizawnga chhuak dawr nghak tih te mahni hna tul thawk thin kan ni a, ringtu kan nih chuan tawngtai kha kan mamawh vek si a. Khalaiah khan Uma Muan hian chung zawhna te pawh chu min rawn neihsak dawn a, chung sawi ho chu kan rawn nei dawn. Aw, an ni zawng zawng ai kha a rawn awh dawn a ni. Chutiang chuan rawn sawi hona hun kha kan hmang dawn a. Ka lo Tel lawk duh chu i khalaia tawngtai chungchangah khan a chhanna zawng zawng kha ka nei vek kher lo mai thei a, thenkhat chu ka van chhang thei lo cheu em te pawh ka ti anga mahse keimahna ka lo sawipui ve theih cheu a awm chuan i sawi ho kha kan tum dawn e tiang chuan kal kan tum dawn ania. I zawhna hi a tam duh thin khawp mai a ringtu nunah hian tawngtaina ah kher kher hi chuan Bible hian chiang taka sawi te nei a i Isua pawn a zirtirte bul chauh han hrilhfiah a nei tih te pawh kan hria a, khang angah khan kan vai kan hlawk tlanna tur sawi ho ngei kha kan tum ber a ni tih kha kan sawi leh duh a, ah bul kan tan duh a, i tawngtaina aw kan inbuatsaihna atang hian hei Uma Muani pawn paper pahnih a notebook nen a inbuah chah nasa khawp mai. Heta kan tan duhna ber chu tawngtai chungchang kan sawi dawn a, eng chu nge tawngtai kan tih chu Tih leh Bible hian tawngtai leh dilin tih a sawi thin a, Isua ngei pawh tisa pua awm lai khan tawngtai leh dilin a awm fo a, a ti a, engkimah tawngtai leh dilin tih te min zirtir a Bible chuan. Chutah chuan eng chu nge tawngtaina ah chuan dil chauh hi em ni tih laia kha min sawi sak nghal thei ang. Tawngtaina kan tih hian Pathian nena kan inbiak pawhna a ni ta a ni. Entir nan Uma Muani nen pawn kan inbia kan tih chuan Keina ka duh ka hrilh ringawt kha chu thu ka sawi ni ta, min chhang ve dawn ta ni. I nu tam tak hmang ta ila nu ho hi hmahruaitu hi ni ber ta. I zanin chu ka tawngtai tlaivar zak mai an tih hian an tawngtai chi em aw tih ka ngaihtuah thin a. An duh hian inbun ruak nghek thin a, a inbun ruak chaw nghei a, a inbun ruak tlaivar thin ni te hian ka hria. Chu chu tawngtai kan tih hi ala kim tawk lovin ka hria. Chuvang chuan tawngtaina reng reng chuan Pathian nen a inbiak pawh tawnna a nih avangin Kan duh kan sawi a tel a, Pathian aw kan hriat hi a tel tur a ni ta a ni. Chu chu a nih loh chuanin tawngtaina kha a la ni pha lo em aw ka ti a. Mahse kan duh Pathian nena kan han inhrik thlak te, kan inbun ruah te hi a sual chuang lo. I entirna inpa bula i sawi ang te, khatiang maiah Pathian bula kan han in tluk luh bawrh bawrh te pawh hi a sual chuang lo a. Mahse tawngtaina chu enge kan tih takah chuan Pathian nena kan inbiak pawh tawnna hi tawngtaina chu a ni ta a nih chu. Tichuanin tuna i zawhna rawn kalah khan Tawngtai leh dilin tih kha Bible ah hian a tam em em mai a, ka lo i hei hi ka thusawiina pawn ka sawi thin a Bible chang ka chhinchhiah reng thin a nia, a Bible chang ho kan chhiar thin anga Efesi bungruk chang 18 ah tawngtaina leh dilna tinreng chu pahnih a sawi nih chu, tawngtai chu ka sawi tawh kha maw, tawngtaina leh dilna Philippi bungli chang rukah pawh chang lar tak engah mah mang ang suh u Engkimah tawngtai leh dil chi hnih a rawn sawi ta zel a ni. Chuan pakhat chiah kan chhiar leng a, Timothea thawn khat bunga changa Pathian chungah beiseina nei tlat a, a chhun a zana dil leh tawngtaiin a ti ta a ni. Tah hian chi hnih a rawn sawi ta zel ta a, i Mizoin tawngtai nia kan hriat ber chu tuna ka sawi ang khan i kan duh Pathian hian a kan va thlen hrep mai, kan va thlen vak mai hi Tawngtai ni kan hriat chu ni ta a ni. Mahse Bible in a min lo hrilh dan tak chuan kha kha chu dil a ni. Ka sawi kha in a hrethiam ang. Dil a ni ta a ni. Pathian hian kan dil hi a rem ti lutuk a ni tih hi hmasa kan sawi hmasa duh a. Ka pa hian tumkhat chu kei chu mate hi min ti mai ta. Kei chu Pathian bulah hian thil dil vak pawh hi tul pawh hi ka ti tawh lo. I chhandamna min pek ber hi hlu ka ti lutuk tawh a, chuvang chuan thil dang dil vak pawh hi ka tum tawh lo a ti a ni. A fair hmel lutuk a, uaima tlawmngaihna rilru deuh kha puiin ka hria maw. Hei kan chung an tha tawh bawk a, chuvang chuan thil dang beisei ngam chi pawh a ni tawh lo. Tiang rilru khan Pathianah khan thinlung a pu a ni. Nimahsela ka pa chu ka hrilh a, ni leh pa, Pathian hi i chen dak phak i ring em? ka ti a, ha lo vang a ti. Chuti si i va ren ve. Ka ti a maw? I va ren ve ka ti a. Ka pa nen kan titi na kha kan sawi chhuahpui zauh nih chu. I fapa tlanbo chungchang kha ka sawipui a, a u zawkin a awm reng a, tichuan a nau zawk a tlanbo ta a. A neih zawng zawng a chanvo tura ro luah tur kha ro chan tur a va khawh ral vek a ni. Tichuan a rawn kir leh a, mahse a pa khan a fapa tan khan a la phal em em mai nih chu. Chu a pa khan tihsak leh theihna hun remchang a neih chuan a la tihsak a. Ui kha lo la nei Ui kha lo la nei lo, chen dak rual a ni lo. Ti lai khan i kan sawi duh chu. Chuanin dil hi inthlahrun awm loh tih kha ka sawi hmasa nih chu. I tichuan a u pawh kha lo lungawi loh kha ka thian hian kan tih hliam tur kel te pawh min talh sak lo an ti. Kan thianpa phei chuan hei hi a u hian a hre lo a ni. Bawngpui pawh dil se talh sak ang a ti a maw? Misual kir leh tan mah pawh se bawng no thau a talh sak phal chuan a u tan phei chuan chu chu Mizo te hian kan ti teh ang ka hmuh chinah hian dil hi ka inthlahrung a ni. I kan zin chhuahna pawh hian dil vak vak a ni lo tih te kei chu dil vak pawh ka duh tawh lo tih tlawmngaih hmel deuh deuh rilru hi ka hmu tam thin a. Mahse a ni lo. Bible kan en hian Johana bung 15, 16, 17 zawng zawng dil rawh u. Tun thlengin ka hming hi engmah in la dil lo. Dil rawh u, dil rawh u hi a ti fan fan a nih chu. Chuvang chuan Pathian hian kan dil hi rem a ti lutuk. Chuvang chuan Pathian hi i chen dak rual a ni lo. I eng anga i hun kal tawh khan misual lo ni thin pawh a ni la, Lalpa hian a tihsak tur che thil hi a la ngah lutuk tih kha hmasa berah chuan kan sawi duh a. I kan thil tam tawh lawngtlaiah kan kal tumin nu pakhatin Chawhning khawm vanah mi rawn chi bai a, i pa ang chiah kha ka nia ti. Pathian bulah thil dil tul ti vak lo ka nia. Mahse kha i thusawi atang khan Pathian bulah damna ka dil ta a, vawiin chawhnu a damna ka chang ta a ti nih chu. Chuvang chu kan dil loh avang kan hmuh loh hi Bible a sawi a ni. I Jakob-a ziakah khan in dil loh avangin in hmu lo a ti a ni. Chuvang chuanin kan titi lo ngaithlatute ah pawh dil rawh u. Dil bawrh bawrh rawh u, nichen nu ho ka sawi ang khan chu lut bawrh bawrh rawh u, mahse kha kha dilna la ni a, tawngtaina erawh chu la ni pha lo kan tih dawn nih chu a mak kan ti mai thei. I tawngtaina chu eng nge kan tih chuanin Pathian nena inbiak pawh tawnna a ni ta a ni. I tizawngin ka sawi fiah thiam ang em aw ka hre lo va, ah engtin nge niang ka sawi fiah ang. I kan thiannu pakhat hi bazar puiah sawn dawr a nei a, i Mamawni pawh puan a zuar thin a, a ni ang deuh hlek khan dawr a nei a, thawmhnaw zuar thung a ni chuanin i Covid lai khan a sumdawnna kha a buai khawp mai a, a bungraw lak sar khalh thei lo a, dawr ba a luah man a pe thei bawk si lo a, bain a delh nasa a ni. Chuan kan inbiak hlek mai hian a rilru hah thui sawi reng zel a, chuan khawiah ngei awm ka tih te hian tawngtai tlangah ka riak te ti a ni. Hmuh nuam lutuk a nun kha maw. Chuan engei tih ka tih te hian chaw nghei tawngtaiin Pathian ka au te tih A nun ka hmuh hi nuam em em mai a, nikum khan bazar ah ka va chhuak a, chuan ka phone a a pick up theih lova hnuah min rawn be leh a, ka rawn buai awm ve aw ka ti nia Frederick tun tum chu ka inhralh thei ta lutuk a ti, covid an ti ta lo kha chu an ti deuh luih luih mai a, chuan ka duh ka sawi khan ka nei lo chu ti ta tho ta, thil ka zawt zauh mai a, tunlai enge tawngtai dinhmun ka ti a, a hma kha chu keimah ai pawn a tawngtai hnem in ka hria nih chu maw, chuanin e Frederick min zawt teh suh Tun thla hian ka tawngtai mang pawh ka la hre lo ve a, a thi nih chu awmzia chu duh a neih lai chuan Pathian bulah kal thin. Mamawh a neih lai chuan Pathian bulah kal thin. Pathian chuan a lo hnar chuang lo. Nimahsela tawngtaina tak taka chu duh kan nei avang pawh ni chuang lo. Mamawh kan nei avang pawh ni chuang lo. Pathian nena inzawmna nung kan nei a, sap tawng takin relationship kan neihna hi tawngtaina chu ni ta a ni. Pu Dawma kan team hawitupa hi a awm a. An inah ka leng thin. Duh ka nei avang chauhin ka leng lo. Tlaivar ten kan inkawm thin. Chu i hrethiam em? Chu inbiak pawhna leh inkawmna nung tawngtaina chu Pathian nena inkawmna nung ang kha ni ta a ni. Kan nei thin a, tlaivar thak ten kan titi thin a. Chutiang khawpa inzawmna nung kan neih tawh chuan ka duh ka sawi tawh chuan Pu Duhawma nang ai pawimawh. I hrethiam em? Chuvang chuan tawngtai thin, Pathian nena leng dun thin, inkawmna nung leh inzawmna nung nei te dil pawh hi a chak nge nge thin a nih chu. Chu chu tawngtaina leh dilna tin rengin a rawn tih chhan chu a ni. Ka sawi fiah maw ka hre lo va khalai kha. A fiah, a kal kawp tur a ni a. Kal kawp tur a ni. Dilna ringawt ni lo, len dunna kha awm rawh se. Harsatna kan neih loh pawn amah nena inbiak pawhna nung awm rawh se. Inkawm ngeihna nana chu sawi hi kan inngaih pawimawh sak thin. Pawimawh khawp mai chu lai chu. Chu keini chu dil ringawt hian kan kal ta a, tawngtaina hi. Kan nei tam lo. Tak tak a nia Kan tawngtaina tak tlakchham hi. lai hi Aw. Mizo ringtute hi kan tlakchham lai kan nun awhawm lai a ni ti lai te kan rilru a lo awm a. Kan tlakchham lai chu kan tawngtai vak a. Mi tana nun awhawm pawn lamah chuan kan neih lai a tawngtai reng mai ni hi chu min tih lai kha chu kan tlakchham lai a lo ni thin a ni. Ti zawngin Khalai ka ah te rilru a lo khanin awm a. tawi te kan lo sawi kan lo zawhna deuh eng emaw kan sawi tarlan ve duh mai mai chu. Tuna tuna i rawn sawi kha hei i Engtinge kan tih ang mi tam tak tan chuan eye opener dik tak a nia. Hei Mizo hi chuan thil hi kan inzirtir basic lo thin a ni. Mahse tuna i tawngtaina tih leh dilna a in an lohna lai te kan han ngaithla kha kan hlawkpui nghal viau mai a. I chutah chuan kan ka rilru a rawn awm ta chu I a nih chi chuan Mizo te bik a nih chu maw? Ah hianin tawngtai emaw kan lo intih hi tawngtaina hi a lo tling lo fo mai ang a, enge ngaihdan tih lai te kha kha lai te kha. I kei pawh maw chu chu i thil sawi chu ka tan pawh a ni tel, Mizo te tan chauh pawh a ni lo. I Ravubol camping kan neih dawn khan thusawi turin Pu Ramtea speaker kha ka va sawm a ni Zuangpuia. An kawm chhak ken kha ka hnuk hi ulh theih nih chu maw. A chhan chu kha an kawm chhak tawngtaina pindanah khan Kum 13 vel liam ta khan ka va riak lut thin a ni. I tunah chuan ka riak lut ka tih te hian maw ka thusawi tur inbuatsaih hi ka ni nasa tawh. I mipui hnena ka puan tur te ka inbuatsaih na ni nasa tawh. Mahse kum 13 liam ta ka va riah luh lai khan khawiah mah thusawi min sawm lo. Pathian kha ka ngaih em avangin amah nih inpawl turin ka va kal thin ta. Kha nun kha tunah pawh hian ka mamawh let a, ka ngai let ngawih ngawih nih chu. Chuvang chuan tawngtai emaw kan intih hi nichina Isaka sawi ang deuh khan harsatna kan neih te, Covid lai te, a ni em, lirnghin lai te, kan chhungkaw harsat lai te, hei hi chuan kan dil a ni. Mahse tawngtaina tak tak ri hi a lo chhuak tam lo em em mai a. Chuvang chuan Pathian aw pawh kan hre mawh. I tawngtai thin chu Pathian a be ve ngei ngei. I hrethiam ang zawkin a be ve ngei ngei. Chutah chuan A in zawm viau in ka hria a, dil ro dil ro a ti tih te kha i rawn sawi lang a. Nia, kan dil thin tur a nia, in dil a in dil dik lo tih te kha awm leh bawk si ta nih chu. Mi tam tak tan hian hei nichinah pawh Uma Muani nen hian kan lo sawi dun a, A Bible hi lak khawm a ngai a mi? A Bible chang ho te hi lak khawm a ngai thin a mi? Tih te kha a lo sawi a. Kan dil dan tur guideline angin. In dil dik si lo a tia, dil ro hetah a ti leh bawk sia, lak khawm hi a ngai a mi? Sawifiah dan a awm em tih laiah kha in dil a in dil dik si lo. Chhanna chu engtin nge kan hmu ang chutiang tur chu engtia kan tawngtai ang tih lai kha. Ni e, i entir nan keipawh Ka mawl mang takin ka hriatthiam danin ka sawi nga. Lehkha kan zir lai khan i thiam thei tak ka ni lem lo va, i kan rawn chawr chhuah zir chhoh dan te competition an san takah chuan midang tluk lovin ka inhre thin anih chu. Chuan i Jacob-a bungkhat changa a mi tu pawn finna tlak cham chuan i Pathian hian a dil rawh se tichuan ui miah lovin hau miah lovin Pathian a pe ang tih thu hi Keimah a nung em em mai a, hei hi adalat kei chu ka en thin a, KD Pathak te hi ka en thin a, tah khan an inhnial reng reng hian article number chu ti zat ah an han ti ta a, India amendment ah pawh a amend a ni tih chuan an ti a ni, an han tih tak ah chuan i hnial ngaihna awm lo, chu thuin a lo ziah tawh hmang an tan chuan maw, chuvang chuan Pathian hnenah ka tawngtai hian Lalpa i thu a i sawi kha. Article number chu ti zat ah ti khan Jacob a bung khat ah chuan i sawi kha kei ang mifing lo hian finna ka dil a che i ti hian Pathian bulah hian ka han dil kauh kauh chuan a chhan chu a thutiam a ni a a thutiam a nawr chuan Pathian hi a che lo thei lo a chhan chu a thutiam a danglam ngai lo a a thu sut ngai lo a ni i Marcus a naupang duat deuh mai hi ka nei a a birthday ah ka awm lo va tichuanin Silai lem ka lei ang che, ka ti ngawt a nih chu. Ka thiam in thiam lo lutuk a, chuan kei lah lo zin chhuak leh khan ka theihnghilh a. Chuan ka inhmuh piang hian Pa Frederick silai chu min lei tawh rawh a ti ziah a nih chu. Chuan ka lo remchang thin si lo. A chang chuan naupang te mal ka chuan ka hmu hle ka hel vel thin a nih chu maw. Chu awmzia chu ka thutiam a mi rawn nawr chuan ka tawlh tlat mai a nih chu. Chuvang chuan Pathian nen kan indo ve tihna lam ni lo hian Pathian ina a tiam hmanga kan tawngtai chuan Pathian hian min chhang lo thei thin lo. I chumi atan chuan Lalpa tia tawngkam ringawt ni loin thinlungah Pathian thutiam khan nung se maw. I hrethian ka sawi tum takah chu chu thinlunga Pathian thutiam nunga kan tawngtai dawn chuan hetah hian Pathian thu hi tunah kan zawng khawm mai dawn em ni tiang tluk khan hetah hian a lak luh khung luh tam a ngai a. Tichuan Pathian thuangin kan tawngtai ta a ni. I hrethiam ta chiah em tikhan i Pathian thuangin kan tawngtai ta a ni. Chu chu. Tunlai chu ka tuipui lai tak a nia, ringtute tawngtainaah hianin i Pathian thu ang kauh kauh hian an lo tawngtai nasa em em mai thin hei chu maw, chu chu thil a ti thei lo thei lo. I khalai kha ka sawi feh em ka hre lo a, chuan pakhat kan sawi belh leh duh chu tawngtai vak vak rawh se, an tawngtai dik vak loh pawn tawngtai vak vak rawh se, in dil dik lo a ni i tih pawn maw. Mi thenkhat tawngtai hi ka hmu a, camp kan hei thin a thalai te I a ri kan hriat phak te a lo awm ta. Mi ti hlim deuh, mi ti nuih za lek lek hi ka hmu thin hi chu an thil dil hi ka nuih za deuh deuh hi ka tawng thin a sawi chhuah pawh tul lo ang chu. Mahse ka lawm tawp thin. Chung lam atangin tu pa phei chuan a lawm leh zual hi ka ring a. Dil vak vak rawh se ka ti thin. Tichuan an dil vak vak chuanin helai an dinhmun ai khan Pathian khan hnaih hret hret dawn a ni. Tichuan Pathian hnaih hret hret anga an dinna tlanga insawn hunah chuan maw An dil tam tak hi an dil tawh lo ang. I hrethiam em? Chuvang chuan an rilru zawk hi a inthlak ang. I chuvang chuan kan la dil dik lo a nih pawn dil vak vak phawt ang. Tawngtai vak vak phawt ang. Chu chuanin Pathian min hnaih tir ang a, Pathian kan hnaih chuan kan position, kan dinhmun a inthlak chuan maw kan thil thlir hi a dang lutuk. I hman em ka sawi tum chu kan thil thlir hi Covid heta hlauhawm lo hi sawt atang a hlauhawm tih ang deuh khan maw. Nia, tizawng hian ka rilru lo awm a. Tawngtaina chuan thil a la thlak mai loh pawn la tawngtai tlat ila. La tawngtai tlat ila. Keimahni min thlak anga. Aw. Chuan thil thlak thei khawp tawngtaina kha. A thlak hunah che i tawngtaina chuan thil a thlak ve leh thung. I hrethiam em? A tha hle mai. Tikhan a awlsam viau in ka hria. I tawngtai thil i tawngtaina khan thil la thlak lo mahse tawngtai la i tawngtai tlatna chu a thlak che anga. Tichuan i nangmah a thlak che i tawngtaina chuan i Pathian a la khawih che ang tihna a ni chu. Kan dil dan dik a kha khatah khan khami level ah khan kan chho tawh dawn tih na. I kha a dan bu a mi te kha kan tawngtai tlat chuan thinlungah khawl khawm chin a hmasa lamah Bible chhiar kan ti tawh bawk a kha chu sawi tel tawh lo tai la maw i a dan bu a ni tlat mai tawh i court a inkhinna a dan bu an hmang ang khan a tha hle mai keimahni min thlak hmasa tura tawngtai tlat lai a kha. Zawh duh deuh ka nei a helai hi pawimawh ka tia rawngbawltu tan pawh ania engtin tan pawh Mizo chu a zawhna tur hi ka sawi phawt anga ka sawi zau duh a engvangin nge kan tawngtai ang tih hi i zawhna han raise leh ka duh nih chu a chhan chu engvangin nge han tih thar leh hnuhnawh chu kan ti mai thei a mahse Ringtu kan nia, chaw ei dawna tawngtai thin, Mizo chu tet te atangin mut dawna tawngtai thin, zing thaw tawngtai thin. Mi tam tak ruihhlo a buai pawh hi mut dawn tawngtai, thil ei dawna tawngtai lo hi an vang a nih chu. Mahse, chu lai tak chu nia kan zawh duhna chu engvangin nge ka tihna lai chu. Mi hei hian a ti fiin ka hria a, An zin thin a, lirthei khalin mi tawngtai in lem lo, kalkawngah pawh zu in mai mai ti mai teh ang. Chung ho pawh chu him takin an thleng tho a, ngatinge ringtute zawk hi kan zin dawn a kan tawngtai kher a ngaih tih ang zawng khan maw? Delhi ah MotoGP in tlan siak a awm a, an tawngtai vek kher lo a, chak deuhin an tlan thleng tho lo. An khatiang ah khan engvangin nge ringtute chu thil kan tih hma te, kan ni tan nan te kan tawngtai ang tih lai a kha. Chawi dawn te kan tawngtai thin chhan kha nih ber mai chu maw? I i zawhna kha tha lutuk a, tlem a eng nge keini chu sermon thin kan nia, ka rawn sermon tep chuan rawn pawt chat dawn nia, i pawimawh ka tih lutuk thil a nia, helai ramhlun nawt ah hian awm thin kan nia, mi in luai mi in hnuai kilah kan khawsa thin a, i ka naupan hna la nei lova, keipawh rawngbawlin khawiah kan la chhuak tak tak lova, chuvang chuan in luah man Sang thum tur pawh hi kan nei mang lo thin ni. Tunah chuan Pathian zarah ka nauin sorkar hna thawk tawh a, tichuan keini rawngbawlin kan kal a, Pathianin in luah man tur te kan mamawh te chu min pe ve lutuk tawh ta. Tichuan ramhlun nawta kan awm laia i in tha deuh hlek te hi awm ve tawh ilo ka tih ang inah te kan awm ve tawh a ni. I tichuanin hi nuihzathlak deuh chu two wheeler bike te kan awt thei khawp mai a, ka bike chuan hmasak ber chu pawl 12 Ka pa sian in ka hria maw, ka chuang lo lutuk a, u khum te hian bike hian min an phur hi nuam hi ka ti lutuk a, bike hnung a chuan ka i bike hi nei ve la chu aw kan veng ah ka tlang kual char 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 te kha ka ti thin a, khatiang ang lirthei te kha ka awt ve em em thin ta, tichuan tunah chuan kan rawngbawlna hmanrua tan Pathian in lirthei te min pe ve tawh ta a ni, chuanin hi tum khat chu i lirthei in Aizawl ah hian ka tlan a, In pawh a hma aia nuamah kan awm tawh ta. I ka kekawr ipte ah chau ei duh ta ila, rice ei duh ta ila leina man tur kha chu i. I 20 khat kha chu ka ak tawh bawk a ni. I chutah chuan ka thinlung awm chu nei la ka tih hi ka nei tawh. I nimahsela mahni chuan a van nuam chung lo. Ka ti ni chu i hria em? I tuna kan thutna in hi nalh em em ta. Pi Mamuani te in ni ta se tawrh a, amah hian awm ruk ruk se. Tei viau nge maw? Mahse miin an rawn hlutpui chu nuam a ti ang. Emaw pasal te nei ta se tiang kha nuam a ti ang. Heti ka sawi tum chu. Chuvang chuan he khawvel pawh hi a nawm khat chu nuam em em a ni an in pawh. Mahse mahni chuan a nuam lo angin rawn awm ve tur an awm khan a nuam leh zual thin a ni. Ka sawi fiah em ka hrethiam chiah lo. Chuvang chuan ka lir thei te kha keimah ka chuan khan a nuam lo. Ka bulah chuang ve awm se nuam ang. Kan in te kha mahni in awm ila nuam chuang lo. I ka bulah khan awm ve awm se nuam ang. Chutiang chiah chuan a ni, kan tawngtai thin a chhan chu maw? I he khawvel hi Pathian tel lo hian chen khat chuan a chen theih. Nawm khat chuan a nuam. Mahse awm ve tur Pathian a rawn awm ve hian i a complete a, kan ti teh ang, sap rawng ka hmang a nih chu, a famkim a, i he khawvel hi a nuam leh zual thin a ni. Keimah nen ka sawi tum chu. Chuvang chuan kan tawngtai thin a chhan chu motor accident kan hlauh avang chauh tur hi a ni lo. I Chuvang chuan Pathian nen hian zin kawng zawh hi a nuam a, Pathian nen hian office kal a nuam a, Pathian nen hian inhlawhfak a nuam a, chu chu Josepha kha mi hnuai inhlawhfa a ni. Mahse Josepha hnenah Pathian a awm. A sap tawng chuan the Lord was with Joseph. Pathian Josepha khan hriam a tih ka ring lo, Potiphar te in a hnathawh kha. A hnenah Pathian a awm chuan maw? Pathian awmna chu vanram hi chang mai thin ta a ni. Chuvang chuan mi angin hausa ve lo mai la Pathian a awm chuan chu chu vanram a chang thin a. Hausa tak pawh ni la Pathian awm ve loh chuan nawm khat chiah a nuam a nuam kim lo a ni. Chu chu kan tawngtai thin a chhan tur chu hrethiam em a tih lai zawh chhan chu i Pathian tel hian a nuam famkim thin a ni tih lai kha a ni. Pathian nen chuan Shillong kal a nuam, Kolkata zin a nuam, Pathian nen chuan sorkar hnathawh a nuam, Pathian nen chuanin sumdawn a nuam. Chumi nih loh chuanin Hausa tak si hian a chhungah hian an beidawng tlat mai a, kan sawi belh lawk aw, ka khan i duh chuan min khap rawh ka tih chhan chu Aizawl khawdaiah motor nalh tak tak nei chungin ih an awm a, ih an tlan kual a, in leh lo tha tak nu leh pawn an din sak a tur aw, mahse an room nuamah khan mut nuam an ti lo, an khum dupah khan an mutui lo. Chuvang chuanin heng kan sawi te ho hian hlimna famkim min lo pe lo va, awm tur pakhat kha an room awm ve se chuan kha an in kha nuam ni mai tur, tel tur kha tel ve se kha motor kha nuam ni mai tur hi a ni. Chu chu kan tawngtai hrinna chhan tur chu a ni. Khalaiah khan tawi te kan lo zawh belh lawk duh chu. Hei mihringah pawh hian kan inlaichinna ah hian entir nan Nula tlangval an lo awm ta. A tirah chuan an inhmuh phat chuan inngainatna a awm miah lo ta a ni. Mahse, kan han inhmu tam a, an lo inngaizawng a, then phei chu inneih hial te a lo awm ta a nih chu. Khatiang ang deuh hlek khanin Pathian nena inhmangaih taka nuam ti taka leng dun tur kha chuan a awmzia berah chuan inhmuh tam te, inbiak tam te kha a lo ngai fo thin a. Chutah tak chuan I khatiang ang in hmangaihna level thleng tur khan eng anga tam hi nge tawngtai i hrethiam em hei a mawl mang mai thei a amaherawh chu eng nge tawngtai tam kan han tih hi keini ang tan chuan a definition a sawi fiahna kha a har a nih chu chuvang chuan Pathian nena leng duna in hmangaih taka nuam ti tuna i sawi ang chi motor te pawh kan lo khalh a Pathian nena han len dun kha chuan motor khalh te kha lo nuam veng veng a ni mahse khami stage a kha thleng pha lo hi kan tam a ni. Chu chu engtin nge khatiang ang kha kan han thlen ve theng, eng anga tam hi nge kan tawngtai ang tih lai teh a ka. Tawngtai nia i hriat ang kha thla ka ngai hmasa a, helaia pindan ah inkhar khip a tih chauh kha tawngtai a i ngaih chuan nangni ang sorkar hnathawk zingdar kut atanga tlai dar nga tan phei chuan tih tam a har dawn lutuk a ni. Chu chu tawngtai chauh a i ngai nih chuan maw i nimahsela inpa nen hian i engtinge hun in hman thin kan tih chuan i in ui te in kai a sawtah bawngkawn phei a in chhuak a a nuam mai ni i hrethiam em tichuan bazar an kal dun a a nuam mai ni tichuan Thenzawl a awm lai pawn i a thlah che a a nuam mai ni chu tho chu Pathian nena kan tih dan tur a ni ta a ni pindana inkhar khum kher hi i hmasa ber a ni lo hei hi chu In ngaihzawn laiin kan hmang mai chu a, i in chhuak anga restaurant ah in kal anga bazar ah in kal anga mahse chumi luh thukna ah chuan a fal a hun hman pawh a awm ang. Chu chu pindar a inkhar khip chu ni zawk a ni. I hrethiam em? Chuvang chuan pindar a inkhar khip atanga bul tan tum hi chu a har deuh hlek i rawn sawi ang khan. A tira inkhar khip nghal tawp tuma chance nei nghal kha chu a har deuh a nih chu. Chuvang chuan bazar atang atan a ngai a, restaurant atang atan a ngai a, uite kai atang atan a ngai tih chu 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 chumi awmzia takah chuanin i hna kal pah khan Pathian i be thei, i sawipui mawlh mawlh thei. I mai mitchhin kher a ngai lo. Lalpa hei ka kal leh tawh dawn. I keipawn bul ka tat dan chu college zirlai ka nih laiin a nia. Zingah te hian dar kua leh a chanve ka class ni ta se, dar riatah te ka chhuak a. Tichuan mi kalpui hi ka duh lo reng reng a, chuan chu kan inbe dawn a nih chu. Keiin ka chhuak ta a, a mawl mang maithei ka tih dan hi, Lalpa, he lamah hian kal rawh motor in min su ang te ka ti nih chu maw. Tichuan ka kal ta, ka ti ti pui mawlh mawlh ta a, ka harsatna ka sawi a, ih ka hrehawmna ka sawi a, ka lawmna ka sawi a, ka mamawh ka sawi bawk ta a, ih ka thianpa bula ka sawi tur ang ka sawi a, I ka nu bula ka sawi tur ang ka sawi ta a, nuam ka ti lutuk hi Chanmari Hrambuana College ah kal thin ka ni ka kham lo a, sawtah school pui kawnah te ka va kual a maw tiang khawp khan kal kha nuam ka ti thin ta a nih chu. Chuan khatiang kha ka practice phawt, ka practice phawt i keimah khan kan tih than loh dan a nih avangin tiang khan a kum tel ka tih hnuah chuan maw ka thiam lutuk i I thingpui dawrah pawn Pathian kha ka be mai thiam tawh. Tichuan i rawn sawi zu rui pawn nga tinge a mut dawn a tawngtai, tinge chawi dawn a tawngtai, a naupan lai atanga a practice thin avangin amah a bet tawh. Tuna tawngtai ang meng chunga tawngtai dan i engkim tipa a Pathian biak dan kha ka thiam tlat tawh avangin i tinge kan ti chho tak tak chu ka kham ta lo lutuk hi Class lak ngai te kha ka ning ta thin. Nuam ka ti lutuk hi. Kan haw tawh chuan pindan a inkhar khawm a tawngtai vak kha ka chak tawh. I kha thiam em? Tah chuan a mana chance neih kha ka chak tawh. Kha mi atang khan ka tan ngai lo va. Tih bek bek atang khan ka tan thin. Ka sawi fiah maw ka hre lo. Fiah lutuk. Kawppui te nena mi zinga chhuah dun kan hreh lo ang khan Pathian kha chhuah dun pui thiam phawt Ni e Pathian in len dun pui atan lawm min duh. I chu chu mihring min siam chhan alawm a kawm tur. Hekilah kha chu sawi zau a ri lo mai. Ka la sawi zel a nia. I a tha ka ti kha lai kha. I relate a la rawn awm loh lai pawh khan tiraw keimahni khan la be tlat Keimahni be tlat i lo maw. Chu chu Pathian chhanna kan tih hi mihring tawngin a ni kher lo. I Pathian aw kan hria kan tih hi Mizo tawng ang te sap tawng ang ten i an lo dawng a nih chuan thur khan i thinlung a fiah thin thinlung in a fiah thin kan sawi ang khan maw i chu chu pawimawh hmasa tichuan a fiah chho tel tel chu rahbi chu pen a ngai aw ni chinah pawh kan sawi tawh kha tawh keimahni lam min siam rem tih zawng zawng te nen pawh khan kan lo thlunzawm thiam ang chu maw khalai chu maw tah chuan kan zawh leh duh chu Tawngtai hi thiam a ngai em tih lai kha kan duh zawk chu tuna kan sawi zawh tak ni lo, kan thil tih pah kal pa tawngtai ni lo, inkhung hrang pindan chhungrilah Isuan a tih anga khata tawngtai kha thiam a ngai em, a rei leh rei lo hian awmzia nei em, tawngtai rei deuh tawngtai tur nge tawi te tawk mai tih leh He pathumnaah chuan pahnih ni tawh pathum kan sawi nghal duh a, pathumnaah chuan a ring leh ring lo hi zawhna tam thin khawp mai hetah hian au kher tur a mi hei kemna te an han lut a tleirawl te min lo au tir kher a, a ri lo pawh hi pawm tho an lo a mi tih te a awm thin a khalai inkar zawhna kha maw pathum chu. Nia a kan inkawm a nuam ka tia ka rin ai daih kan ti ti na pawh a nuam a entute pawn hmuh nuam in tih ka ring kan ti thuai nuam ka ti em mai a. I tunah thiam a ngai em tih lai kha ngai lo ve i tuna ka rawn sawi khan a ti ni mai ka ti ni chu maw hei hi a ti ni mai ka tihna chhan chu Dimapur ah rawngbawlin kan kal hian ka thil hmuh hian ka thinlungah thu sawi lutuk a i pastor hian fa pathum a nei a i a u te lam chu hmeichhia pahnih an nia naupang ber kha mipa a ni tichuanin i phone hi a khawi a nih chu maw naupang ber hian a u te khan an rawn chhuh a Chu naupang te chu a han ngeiawm khawp mai a, ṭan a la lo reng reng phone hi chuh tur khan maw a chhan chu u te zawk an nia a hneh dawn lo chuan a pa lam en a ah a ti a a fing hi ka u te kha bei lo reng reng a nih chu a hneh dawn lo i mahse a pa en a ah a ti mai a pa te rang lutuk in Khawih tawh su ka ti kha nau kha khawih ti em em a rawn ti ta a nih chu. Chuvang chuan tawngtai tur hian thiam a ngai lo. Harsatna kan tawk a kan nunah buaina kan tawk a kan chin fel thei lo a nih chu. Chuvang tak chuanin pawimawh ber mai chu pa kan nei tih hriatna thinlung nena Pathian lamah ah tih kha tih kha a ni tawp mai thi pindan thinlung pindan chhung ei duh leh i tap rawh au rawh mittui tla rawh se i tawngkam a sawi chhuah pawh ni chuang lo. I engmah a sawi lo kha naupang kha a a ti kha. Chutianga Pathian kan nei tih hriat a Pathian auhna hi tawngtaina chu tling tawk em em mai ni chu maw. Chuvang chuanin thiam hi ngai lo a tih hi a tawk a ni mai tia kan sawi duh lai chu a ni. I tichuan i rawn sawi a ring leh ring lo tih lai kha a rin hi a thatna chu keimahni tan a tha. Tichinah kalpa tawngtai te kha chuan a chi loh chang mari phei ah zawng zawng au phei kha chuan a chi loh ta mahse pindan chhungril tawngtaina min zawh avangin a ring a tha keimahni tan a tha a chhan chu kan inhneh nan tawngtai boruak a kan luh thei nan Pathian chuan kan au rin leh rin lo ah buai lo mahse keimahni zawk hi tawngtai boruak a kan luh nan hian kan au rin hi tha a ni. I tah Bible ah i ka keu lang lo mai ngah tirhkoh te thil tih bung li ah te khan maw Zirtir te ho khan lo hlau em em a chhan chu Petera leh Johana kha an zil a ni. An zilh satliah lo tichuan zel an khung bawk a. A tuk an ko chhuak leh an zilh leh ta Pathian thu sawi tawh lo turin an ti a ni. Tichuanin an chhuah leh ta in an va luh khan an hauhna zawng zawng thu kha an sawi ta a hlauhthawn awm ngawt ang tilo. Tah chuanin an an tawngtai kha a Bible changin an ziak a ni aw. Kan chhiar lang lawk mai ang aw. I Tirhkohte thiltih bungli chang 24 ah hianin In awih lo mai thei. Chuti chuan a ngaithlatute chuan an ti, Petera thusawi khan hauhna thu te kha a hrilh mial mial a. A rualin aw ring takin Pathian hnenah an ti. Aw ring takin an au a nih chu hriat. Chu chuan an tawngtai tak tak a, Lalpa nang vante leh tuifian riat te chiah kan sawi khan Psalm number pahnihna hmangin Pathian au tak tak a ni. Tichuan an tawngtai zawh takah chiah chuan tah hian Chung lai awm zawng zawng te chu thlarau thianghlimin an khat a, a rawn ti ta kha, hlau thin kha huai takin Pathian thun hril a ti. Chuvang chuan an tawngtai rinna khan anmahni kha tawngtai boruakah a luh tir a ni. Chuvang chuan tawngtai rin hi a tha, i tawngtai boruakah min luh tir a maw. Mahse a luh tak tak chuan fianrialah pawh kan lut fo. Chuan kan tui tak chiah chuan kan au chhuak zawk a, a chang chuan fianrialah ngawi rengah te pawh kan lut thin. Mahse tawngtai rin hi innawrna lampang a ni lo va, style pawh a ni lo va, keimahni tawngtai kan luh theihna tur hmanrua pawimawh tak a ni tih lai kha kan sawi lang a nih chu. Helaia thinlunga thawm dang lo ri au chhuak nan pawh khan a ni maw? A ni leh chutah tak chuan maw tuaite kan zawh belh duh chu nia chu eng khan chu a rin te pawh kha a that chang te a lo awm ve ta. Chutiang ang chiah chuan hei kan position a hi then chuan hei chhing thi a ka tawngtai hian a effective riau a han hriatna te lo awm ve ta. Khalai te a kha eng nge min han sawi fiah chak thei em a position lai a kha maw? A pawimawh lutuk i Richard Wurmbrand i khawvela missionary zingah chuan ropui ber pawl a nia Mizoramah pawh a rawn kal tawh maw? Entute zingah nu leh pa te ho chu in lung pawh a ti leng mai thei Mizoramah hian rawn rawn bawl tawh a. Tichuan, Upa Lalchangliana, Ramhlun East Presbyterian Kohhran Upa hian Central KTP hruaitu ka nih lai nia ti. Tichuan reception counter ah hian ka lo thu a, interview an neih lai kha ka en reng a tia. I Mister Richard, khawvelah ram kal thei lo an tih ah hian i lut tlang zel mai a. I thu hriltu tan phei chuan luh thei lo an tih hi visa i hmu zel mai a. Engtinge khawvel sawrkarna dan thei loh che i luh zel thin Ti khan zawt a ni. Chuanin kha dawhkan atang khan a rawn chhuak a maw? Ngawi rengin a kekawr hi a rawn pawt chho a nih chu. A khup kha a rawn ti lang ta maw? A khup hi a ni hrup mai an ti. Hetia ṭhing ṭhia ka tawngtai na ṭhin hi ka tan chuanin visa a ni. I kawng hawntu a ni. Chuvang chuan Richard ei ṭhing ṭhia tawngtai tawh chuanin engmah in a dang thei lo hi a rawn ti nih chu. I Isua unaupa Jacob-a I Mari hrin tho pawh kha a tawngtai nasa lutuk e khup hi i sabengtung khup ang hrup a ni an ti khawp a chhing hria tawngtai thin a ni. I position a pawimawh tak tak a kan awm dan hi a pawimawh keimah tak phei chu i ding chungin ka tawngtai thin. Kei chu Darkar hnih te tawngtai ka duh thin avang hian thu a tian tih hi chuan maw taksa lo chauh hnen muthilh te hi awl ve tih chu i hria em? Chuvang chuan ka vei lai chuan ka muhilh dawn lo tih ka chiang a maw? I ka tih than avang te pawh hian ka thil hmuh hian kei chu ka rilru ti buai vak tawh lo va, i inchhina ka sawi tawh avang khan chuvang chuanin kan awm dan thin hi a pawimawh. Chuvang chuan fian rial te kan va kal thin. I Mi kan thiam dan zel ni rawh se. I a tha ber tih chuan ka kawng ngam lo. I thin thin ka tawngtai thin a kei pawh. Mahse tunah chuan ka tih leh tawh dan chu ding chungin ka ti leh tawh maw. Chuvang chuan keimahni a tha ber kha Pathianin kan thinlung a dang ka ring. Kan sawi belh ve lawk teh khalai khan pakhat Kan sawi belh chu Bible ah khan Isua rawn pantu mamawh tu te kha Thiput nu te, Samari nu te. Khang ho kha a bawk khup a, Isua hma an rawn bawk khup a tih kha a lo awm teuh mai a. A dik keipawh ka bawk khup fo mai. Aw ka tawngtai tak tak tawh chu. Lo hai duh kan awm takin kan sawi tel lawk a nih chu. Ka bawk khup kawngpuiah te ka bawk khup thin alawm. Aw tlawmna an rawn lan tir tlat mai Isua lal hma khan an rawn bawk khup ang mai khan lal a nihna la puan hma pawh khan thlarau in a hriat tir a ni anga ti hial ten ka ngaihtuah mahni kan chhiar lai chuan a bawk khup a, a bawk khup a tih vek kha a lo ni tlat mai maw. Kan sawi hi entute hian thawk se keini ah pawh Tawngtai tak tak nun hi lut ila ka van tha deuh ka van ngai bawk khawp kha tawngtai khan kan lu a kuai lutuk a maw helai bawngkawn phei velah kal kawngah kan bawk khup leh thin motor a rawn tlan a kan ding leh thin khatiang khawp a bawk khup a tawngtai boruak a luh hi a awm tak tak a chu chu min a tem hre tawh a nih chuan maw Pu Lalnunpuia kha sel a engtin kha ka chang ka hria Dik ka sawi huai. Ka hre chiang ka hre chiang ka hmu ka tem bawk thin. Ka hre chiang ka hmu ka tem bawk thin a ti ang tak tak hi a luh thei. Tawngtai boruak khi. Kan lut chho theuh te ra. Chiang khaw mai takin tawngtai mi kan nih loh chuan vawiina ka tawngtai loh avanga thlarau malsawmna ka chan hi. Tawngtai mi lo chuan an hrethiam lo. I han tawngtai chiah te i thlarau malsawm a chan tur a kha maw. I naktuk ah chuan an ti lo ta la. Kan chan ui awm zia tawngtai mi lo chuan an hre lo. Chalai kha kan sawi leh lawk a nih chu. Chuan nichina kan zawhna tel a sei kha sawi leh zawk ang a sei leh sei lo kha. E i maw e hei hi e ka sawi thiam chiah lo va i Kei mahni dinhmun ang atang ka sawi bik ka hlau a, Pi Mamuante dinhmun angah chuan i a sei reng thei loh ni a tam zawk dawn a ni. I nise ka sawi khan a chhang tho in ka hria a, a sei tumin tawngtai hmasa lo zawk se, chu chuanin tawngtai fak chakna hrin zawk ka ring. I hrethiam ka sawi tum chu a sei duh tumna pressure khan i phuar lo se ka duh. Khatianga a tih chuan i a ngaihthat lo ni awm anga tawngtai lova inhriat nia nei fo vang. I chuvang chuanin a sei kha inphuar tir lo tawp zawk se chuan thlak hlelh tak takna avanga a sei hun hi awm zawk. I chu chu turin ka hria zawk in a. Camping hunah te kha chuan tih nghek mai tur a nia. Tih nghek mai tur a nia. Khalai te ah khan nia a dik chiah. Sawi ang khan tunlai phei chuanin hei kan khawvel hi a buai tawh a ni. Ti mai la mi zawng zawng hi kan buai a, a bik takin thalai te phei hi chu tunah phei chuan hei company hrang hrang te a lo lut a, khatiang angah khanin ih engtinge kan sawi ang darkar tam tak va tawngtai thei lo hei inkhawm pawh maw khatiang ang deuh lek khan darkar tam tak va dah hrang thei lo mihring nun hi a lo tam ve tawh ta kha kha kan hlawkpui viau in ka ring a nih chu ka lai teh kha maw. Thei chu chu an tawngtai hman tawh dawn lo a ni maw a tih theih ta ni i mahse ni lo tawngtai reng chung khan thil a tih theih tih zawk khan ni ka sawi chu ka thiannu pawh kha ka va zawh chhuah tum chu i a thla thla tel covid ang khan a kar tel a in khung thei tawh lo tih ka hre reng a ni a dawr kha a kal nunpui reng a ngai a hawn a ngai Mahse tawngtai chungin dawr a kai em tih zawk kha ka zawh duh lai chu ni ta ni chu. Chuvang chuan chu kan buai tawh sia kan hna vangin kan tawngtai hman tawh lo ni maw tiin thlir lo ila a ni lo. Tawngtai reng chungin hna thawh theih i kan tawngtai rei thei loh ni pawn tawngtai lo chuan awm rei loh tur tih na zawk a nih si hria. Tha khawp mai.